Olizan in hianin SBI Collect atanga payment ti dan tur fees strang te entirnan university pon theta college zero lai te le shang payment method kha kanin shildona eng payment po exam fee pon ni theya ti chuanin video hingun de winin lo enanga chuanin SBI Collect atanga payment kan ti reng hianin Chrome ah hian lu turani a browser shang omta hei ta hianin browser kaneta amaro chu ta chang hianin SBI Collect bi khi chu kan pe theilawa chanju Chrome atanga ti kher hi anga ya chu wang chuanin Chrome po ma a an website kha an change di chuanin thara an page thara khanin an shift to an thak thleng to chuan hei Chrome hi kan open anga kan honganga ngundewin lo endonia chuanin ta hianin SBI Collect ti kan type anga SBI Collect chuan hei alo lang ta ma ka enter nak ka open na ni ta hianin terms used ti hi kan share tha anga di chuanin hei chu poimo chuang lawa chuan hnuaiah hianin I have read and accepted the terms and conditions stated above ti hi kan tikanga ti chuanin achunga instructions te tiang zong hi ka pome kan ti na khani me ta kan tikanga chuan kan proceed ang chuanin ta hianin next page hianin we have to select a state of corporation or institution kan omna state kha khoiram omnge khoi state omnge kan ni kha kan select le don ta chuanin Mizoram om kan ni chuanin here we have to select Mizoram ti kha kan type me ta anga ul samnan khanin tia scroll chara hanzon ai kha chuanin ti khanin kan type khanin Mizoram kha hin kha anron beta chuanin kan tikhanin kan select ta chuan at next hianin type of corporate or institution hi la le ta hianin select type enge kan fipek tum na kha enge ani ti kha eng angchi eng institution nge ni corporation nge enge ni ti kha ta hianin kan select le don ta ti chuanin tu na hianin payment hi institution educational institution ti hi ka select dona achan chu B.Ed fee ka pek dona wang khanin educational institution ani chuanin internanin zirlai nau pangte kan ni class 10 class 12 te BA MA te pon ni theng chu khatiang payment kan ti don kha chuanin educational institutions kan ti hi kan tik zel don nya chuanin ka han ti zauta gowa kan kalanga next page chuan ta hianin next page hianin educational institutions name ti ni hei tak hi apoimo kan ti swal pa kha la mema chuanin ta han kan han select le tanga Institute of Advanced Study in Education ka fipek na turani wangin hei hi kan select anga internan ta hianin ke mani ina kan fipek na tur internan ti ramana college ani chuanin kha in select anga ani lo chuanin GSC ni chuanin ta hian a short form hi man lo turani government Aizawl College GSC ni chuanin government Aizawl College kan ti anga a long form khanin kan type zel anga PUC ni chuanin pa chunga University College kan ti anga kadiang zel khanin kan ti don nya chuan submit kan lotanga kan submit anga di chuanin payment category hianin kan lut le anga ta hianin hei select category ti omta ta hianin eng finge kan pek tur kha hei hianin arun lang ta chuanin kan ti tura zir khanin tuna third sem regular exam fee ka pedon ta hianin kan click anga dihan hei aron lang ta chuanin internanin zirlai nau pangte kan ni BA MA kasoy ang khanin eng fee po hemimang hianin exam fee ani emo admission fee ani emo SBI Collect hitun laya mi in kan mang na sa to SBI Collect atang hianin atlang puin a safe boka a secure boka GPay te enge payment method chang
online payment sang enturan paytm te pon yanga enge pending atamani chuwang chuanin safe gpay po pending emo enge mo lu lo pal khang kha atamta chuwang chuanin SBI Collect hi a safe payment pek nan hanin institution sang hanin an han hmang chana chuwang chuanin dan le dun engkim hi kan thiam kha angai ani chuanin ngun dewin lo enila ta hianin nema hianin ka hming kan hming kha kan zia ka nga ta hianin keimatan ka pek do na wangin ka hming ta hian ka chu anga chuanin entirnanin moi vanlal moi te hminga lo ni ta I full name kha ta hianin name a hianin kan ziak to mai do na ni full name zia nge tur chuan I pa hming ta hian zia ka nga chuan adot le a hianin examination roll number ani a chuan hetilaya hianin provide details of payments kan ti a hian hetilaya hianin ain anglo ta a kan institution na zirte khatyang khanin kan fill up tur hi tilaya a hianin hemi page b ka hianin depending on the place where we are studying ang kanita kan zir na muna zir khanin tilai hichu fill up na tur hichu an ronda do nam amero jutlang buin kan hming kan pa hming te examination roll number te kan registration number te chuan kan sem te chuanin hei fee hi ti hian an ron fix ta fee hi ashan pa kenin kan type angai lawa om thlapani hei hi kan shebok don nya ti chuanin examination roll number ta hianin kan type anga 2027 B8 027 chuan ka zo le ta chuan MZU registration number hi kan type le anga chuanin keima hian MZU registration number kala nei lo wangin ne hu atanga pass out kan ni wangin registration number kan la nei lo ta ta hianin kan registration number kha apply for emo khang khanin kan ziak theita kha chu kan du dan ani mai